Pasalṭha Thangthuia bung sawmpasarihna kan lo chuangkai ve leh ta e. Nizan lamah khan Thankhuma tih tur kha ka lo ti lian khum ngar ngar mai pek a. Min ngaidam leh phawt mai teh u, kei zawng ka chiangkuan lohna hi lang leh thin a ni e. Lianthankhuma ni mai tawh teh se a, engpawh ni se lang inhriatthiam tlan vek tho kha ti tawh mai ang aw. Thangthuia bung 70 na a ngaihnawm ti lo lo chu in da duai a ni ang. Chhiar nghal ang. Zuangtui khua chuan an beisei loh lutuk thil an tawng ta tlat mai. Chutiang anga thlamuang tak maia nghet charh mai an mawng an hun lai chuan ral tih thawm leh Pasalṭha Sangkhuma leh a hote haw haw thawm chu ngei mai chuan a rawn ṭhawng ta thut mai si a. Mang ang au chel chul chunga khumpui lam te ṭhenkhatin pan rawk rawkin ṭhenkhatin sumhmun thim lai an lo chuh bawk. An mang anna chu a thuah hnih thuah thum tup tup hi ni ber mai a, pa thenkhat fing var deuh te phei chuan an nupui fanau te kuah khawm chawi chawiin thuam chuh reng reng an tum lo. Chutiang ang karah chuan ral thuam lo chuh ve ngawt chu khawi nge a thi hmasa pawlah kan tang ange tihna tluk a ni miau mai si a. Run an tawk a ni tih hi hrilh nawn an ngai tawh reng reng lo va, tunah an tlangval tam zawk te rammuin an chhuak a, hnehna hla do nen ropui taka rawn kirin sal eng emaw zah leh rohlu eng emaw zat an rawn hawn an beisei tehlul nen an beisei loh lutukin lehṭhawn an ni ta thut si. Pasalṭha Sangkhuma ngei mai chuan hma hruai luah luah mai kha a ni a, an thawm avanga Zuangtui val rual Zawlbuka thu thuap mai te rawn tlan chhuak zawk zawk chu a rawn pawng hmasa piang mai chu Pasalṭha Sangkhuma ten an bawhchilh phei nghal hmiah hmiah mai a, rei tak chhung ral bawh tawh lova awm tawh In lama tap tawm riau tawh leh lunglen changa a thian sabeng lianpuia nena silai hawl chhuak a sa han chang leh zauh zauh thin an ni tih mai loh chu ralbawh lam hawi beuh tawh lo a nih reng reng a lang tlat lo. Rei tak chhung a lo dah that ngar ngar tawh. A lu lak chem danglam bik em em mai. Chu ngei mai chu a lek leh ta vah mai a. Hmelma ho bawiin a ral chem chu an len kual tir leh ta tak tak a. A vanglai tak tak ai khan a tha chu a tha zawkin a che chu a rang zawk ta maw tih mai tur hi a ni a. A hma zawn chu a kuak hian a kaw duai duai hi ni ber mai a. Tumah reng reng a vai fuh tawh chu ding chhuak leh reng reng an awm lo. A chem hum chuan chakna thar a pek belh ta maw tih mai tur hi ni a. Tin, chem danglam em em na lo lang zelin han vai hian a hmang tur dik takin an hman chuan e phel sep vai ang chauh hi ni a. A hnathawh erawh a na em em bawk si. Par lian ka run e, eke bale te in ti vel khang lang a maw? Kha keimah Zawltlei kulhpui Sangkhuma Parlian khawmak pa ropui tia au dum dumin a naute chu chuan fuih hreh fuih leh hran ngai lo hian a ti phur zual tulh tulh mai bawk a. Dim si u, dim hlek si u tia au nuaih nuaih thawm karah na tuar chiau vawng vawng mai te an chhia phuh chhuak nuaih nuaih thawm nen. A rik hian an ri sawk sawk a ni ber mai a. An bawh mek zuang tui lam mite lah chuan beiseina chutiang ang thil chu lo nei bik hek lo le. Leng run kai tur mai a thawk chhuak an ni a, an hriam kawl ve ber pawh thingfak leh vaibel a ni mai a. Chutiang ang karah chuan Zawltlei val rual te chu engti kawng mah lo dan ngaihna hi an awm reng reng lo. An hruaitu pa ber Khawsazia chuan tlangval ho te fuih phu nasa tawh mah mah bawk nen. Zawltlei val an han tal ta tak tak chu e, pui tak an ni pui tak, a rik hian an ri bian bian hi ni ber a. Ral an hnaih thu hre lo leh ral muanga lo awm an ni bawk a, an ngam par par khawp mai. Rei tang tur an awm loh mai bakah an tlangval zah ve aia tam mah rammuin an lo chhuak an lo chhuak bo mek bawk nen an tluk zawh hma ngei chuan tlawm an tlawm thu au pui a ngai a ni tiin hrethiam ta a ni ang chu. Ring tak mai a au chhuakin kan tlawm kan tlawm zah ngai ru zah ngai ru tiin an au ta chel chul mai a. An kut an lu chungah dahin an lukhum a, an thingthi hnawk hnawk hlawm a. Mahni nun hluta inpe te erawh Pasaltha Sangkhuman khawih zui a remti tlat lo a. Nunna chan leh hliampui tuar a tluk hian an tlu pheng phung mai a, an rum kawk kawk mai bawk a. Khaw hmun ngak nghak tlangval a bikin Zawlbuk kai hman tawh te ho phei chu a tam zawk an tlu hman tlat mai. Engti kawng hawi zawng mah hian Zawltlei val rual te dang thei tur chi hi ni lo hrim hrim. Lalmual lamah lah ni se thawm a naiin Lal leh khawnbawl chhungkaw lam mang angin an tal buai nasa map map teh e. An ṭe teng tunga hmeichhe mang ang au rawl leh mipa thinrim han inhrosa ve apiang mai chu an ka an hup sak ta maw tih mai tur hian reilote a themi ang mai hian an reh nghal ngawih ngawih mai zel bawk a. Pasalṭha Sangkhuma ten tlangval rual hote Hnungkhirh mawlh mawlhin Lalmual lam an pan chho leh ta hep hep mai. Khaw mipui lam erawh khua halsak an ni lo bawk a. Mahni inchhung lum an tawm thap mai a, kawngkhar tu man an rawn nawr kau ngam reng reng lo. An zawlbuk tual a, hliam tuara rum kawk kawk te lah buaipui tu tu mah an awm lo va. Buaipui tura rawn pen chhuak ngam an awm lo a ni ber zawk. Lalmual an dai thlen meuh chuan Lalmual thuhnuai tura Pasaltha Sangkhumana tirh te, Zawltlei tlangval ten an lo thuhnuai hleh tawhin Laltuala Lal chhungkua leh khawnbawl chhungkaw ho chu an lo ting mit diah hmiah hmiah tawh mai hi lo ni a. Pasaltha Sangkhuman han melh kual dun dunin in va han che hel hawl hlawm e aw a han ti thum dut dut a. Nuihzat hmel fahran maia han melh kual dun dunin meipui kha han chep phawt mai teh u. He Zuangtui lal hmel hmai hi ka hmu chiang chak tlat mai a, a han ti leh luah luah a. Tlangval hote rang taka chet la nghalin inchhung lamah thingthunung laiin an rawn lek chhuak va va hlawm a. Reilote ah Lalmuala meipui an chhep alh hluah a, Lal leh khawnbawl te chhungkua zawng zawng bakah tlangval mahni nun hluta inpe te an thingthit tir thap mai a, khaw mipui lam erawh Khaw mipui an awm lo a ni ang tih mai tur hian a rain an reh ngawih ngawih a, naupang hlau tap mek te pawh an nu ten an kan hup sak chawn chawn a, hnute nghei tawh pawh tih ngeina hre hek lo le, an hnute an barh chawt chawt mai. Chutah Pasaltha Sangkhuma tei thauh thauh mai chu Zuangtui lal chuan rum em em mai leh zam lo tih hriat fahran mai a rawn melhin a tu khua leh tui te nge mawi nih teh hrep mai chu le. A eng aiah nge kan inring lo lai min rawn run ngawt a, inpawi kan sawi a zeng la ni hek lo. Engvanga min rawn run mai nge mawi nih chu le, mitenawm ho Tiin an chhia phuh chhuak zui tun tun a. Sangkhuma chuan ngawi renga han pan hnai buk bukin Zuangtui Lalpa chu a benga pawtin an herh ri tuarh mai zawng Zuangtui Lal chu ṭe thawt mai a. Nang hnar lian satliah khawte takte lal ve mai mai hian e. Rawl vin zawng mi chhuah khum hlek suh aw. Nangmah thahna tan hian ka kut hi ka tim ngai lovang tih hria ang che. Nang lo pawh lal eng emaw zat ka lo that tawh. Lal thlah hian ka ke pen an ti buai ve ngai lo. Kei hi tunge ka nih i hre duh a maw? Chiang takin ngaithla rawh aw. Kan hrilh ang che. Inthuruala run in tum mek Parlian khawmak pa Pasalhra Sangkhuma Zawltlei kulhpui tia ka chanchin an sawi thin chu i lo hre ve ngei tawh tak ang a, Sangkhuma ngei ka ni e. Tikhan i zawhna chu ka chhang chiang bawk maw? In vangkhua kan rawn run chhan pawh i chiang nghal em em bawkin ka ring. Nangni rohlu duh leh ropui chak luat avanga Parlian khua run tura ruahman a inhain siam a inhain suih fin ngawt mai hi in tih fuh loh lian ber te zing ami a ni ang. Zawltleiin a mit naute anga ven tlat chu Parlian khua an ni sin. Nangni ho hi sal atana kaih in ni dawn tiin khawnbawl ho te pawh chuan melh kual dun dun a, a bu nghut nghut mai si a. Tumah aw chhuak ngam pawh an awm tawh lo. Pasaltha Sangkhum hming zawng an lo hre bel ve na meuh mai a. Chu mai bakah Zawltlei chu a cho a cho chi rual an nih loh zian chiang em em bawk. Chutah Pasaltha Sangkhuma chuan Zuangtui mipui zawng zawng te kha han ko chhuak vek teh u, relhruk tum an awm a nih chuan that hmak hmak ang che u, an ti leh luah luah mai zawng. Tlangval ho te an phe nghal suau suau mai a. Reilo te ah Zuangtui Lalmuala khaw mipui zawng zawng nungdam a awm chin chu an kim nghal vek hi ni ber a. Hlauhna in a man nasa in an khur dawt dawt hlawm a. Chutah mipui rawn pungkhawm te chu Sangkhuma chuan han melh kual den den in, Zuangtui mipui te u, Zuangtui khua hian engtik lai mahin ka pawi in sawi ngai lo va, amaherawh chu tunah zawng kan hmelma te zinga chhiar in ni ta nih hi. Engvanga in tlangval te kha kit thlu mawlh mawlh nge kan nih? Nangni hian in hre chiang hle a ni lawm ni? Tunah Parlian run turin in lal leh khawnbawl den ruahmanna an siam a, chu chu khawpum pui mai hian in pawmpui a nih ngei mai kha. In rilru ver ther leh ten tenawm ang hi pu ve ni i lang zawng e, in khua hi mei vapah ka chantir nghal ngei ngei ang. Amaherawh chu heng mi tenawm fir fer te hi erawh chu e, a na sual man hi in tuar dawn khawp. Tin, hei hi hre rawh u, in tlangval rammua chhuak te pawh dama hmuh leh beisei tawh reng reng suh ang che u. Parlian run tur chauh an inngaih laiin Zawltlei leh Bel lianpui runin an thawk chhuak tel ah ngai hmak ulang. Tunah pawh Zawltlei val rual leh Bel lianpui val rual ten in tlangval ho te chu an leh hual mek tawh ang a han ti kuk kuk mai a. Pasaltha Sangkhuman hriat mai a nih chu Khawlian val za chuang zet ten Parlian khua an pan kawh pawt pawt a ni tih hi a hre tel ve hauh lo. Chung zinga an hmahruaitu leh an pasaltha rinrawl ber mai chu ama ama fapa ngei mai Thankhuma a ni tlat leh nghal. Chutah mipui lam chu han hawi kual lehin ka sawi ang khan In tlangval te bei tur chuan keini pawh kan thawk chhuak nghal ang. Tin, in thurualpui khawpuk te pawn in chan ang tho hian chang mek ta ve ang ka ti. Kan kawng dal ngam in la awm em? Mal leh mala in beih duh te in awm em? A han ti leh luah luah mai a. Ṭik ti ngam an awm lo mai ni lovin Pasalṭha Sangkhuma mitah tak chuan en ngam pawh hi an awm lo hrim hrim mai a. In mal beih chungchangah ngat phei chuan thihna in a ngam ve loh Zawltlei kulhpui tih hial an lo hriat. Pasalṭha Sangkhuma hmachhawn chu a ngam hian an ngam lo hrim hrim niin a lang. Zuangtui lal leh khawnbawl te pawh tih theih nei si loh hian an kun ngawih ngawih mai. Tin, khaw mipui lam lah hlauhna in a man nasain an hmangaih an fapa, an nuṭa pa, an pa, chutiang anga rammua chhuak mek te lah beiseina nei tawh lo turin Pasalṭha Sangkhuman a au khum hmiah hmiah mai bawk a. Ropui taka kawtchhuah lo hmuah tum a, ar ke ziak Lo mitthla a lo siam lawk mai tur em ni? ti a pawr tak tak a titi an lo vawrh thin te chu mumang ram a chang zo ta a. Zanriah ei hma lawk a lal leh khawnbawl ten pawr tak a zupui bel thut hual a. An hnehna lawm hun tur nasa tak mai a suangtuah chunga ruaipui kan kil ngei tur a ni an tih hap hapna te pawh chu vut laka vawi ang chauh mai a ni ta. Chutah Sangkhuma hawi vel chuan kil khata Lalnu leh a fate lo inkuah khawm ve lo khur deuh hlak hlak ho chu han melh vung vungin a pan hnai ta buk buk mai. Anni ho lah hlauin an kimki chawih chawih mai a. Chutah Lalnuin a kuah chawih chawih a fanu pakhat chu han phih dak deuh awrin, Nang hi i that ziah zuah viau mai hi a, ka nau Chawnglian atan nupui atan i tha dawn riauin ka hria, tia an melh run run mai zawng. Zuangtui Lal fanu te tak te mai ha kuh fir fer te si chu i tawmna reng reng nei lo a ni bawk si nen mak tiin a meng phar awn awn mai a, Sangkhuma hlauhna zawng zawng te chu bo ta aniang chu. Chutah zawng pasal tha Sangkhuma chu a nui phuh ta thut thut mai a. Nia, mak i ti ang tih ka ring reng a ni. I pian a tha hek lo va, i hmel te lah chu chhiat hian an chhe ngar ngar khawp a. I hmel chhiat te chu inpawm ve hle a ni ang maw? Nang ang mutpui duh tur hi chuan e, chak ve hle chu a ngai ang. Lal fanu ka hmuh tawh zawng zawngah chuan i la chhe pawr ber mai awm e a, i ho tham em mai a ti a, an nui zui uar uar mai zawng. Zawltlei valin thil awmzia an rawn man ta bawk a, an rawn man ta bawk a, an han khek ta tak tak a nih kha, an thawm chu a ring rem rem teh e. An pasal tha chuan a zia a lo la hlauh hauh lo a ni tih an chiang nawn awn awn hi ni ber mai a. Pasal tha Sangkhuma kianga ral bawh zet zawng nuam an va han ti ham ham tak em. Umm, zan a tlai hma hian kan tum ram lam pan leh dawn ang aw. Kan thian ten min lo nghak rei lutuk hlauh dah ngei a. Kan penna lam tur hi hnuk hla lam a ni tlat mai. Tia lal leh khawnbawl te chu kawkin, Kai rawh u le, nangni mipui lam zawng kan mamawh lem lo che u nia, ngawi teh lawk ngawi teh lawk ka nghilh dawn tlat mai. Kan neih lo rohlu tha danglam tak tak te hi in lo kawl mial lo maw? In rohlu te chu lak vek thu awm lo va, a awh pawh kan awt hek lo. Rohlu tha danglam tak te hi in lo neih takin tiin Lalinah chuan a kai zui ta vut mai a. Lalkhumpui lamah lutin thul tliang fahran mai chu a han kuai let vut a, a han dap ruk ruk mai a. Thul mawngah chuan falung a lo awm tlat mai. Makti tak mai hian a han lek vut vut mai a. A tum khat hmuhna a lo ni bawk nen, ngun tak mai han thlek velin falung an tih hi ni thei mai ang ka ti, tiin a ak bo ta thak a. Falung kawltu apiang chu malsawm neiin nasa takin a zui tlat thin tih kha Pasaltha Sangkhuma hian a hre chiang ve em alawm. An han kal tak tak tur zawng Lalnu leh A fate mai ni lo khawnbawl nupui fanaute ho pawn kalpui lo hram turin ngaihdam dilin mittui nen ngen takte hian an rawn ngen ta sup sup mai a, Zawltlei valte ke an man tang tang mai. Amaherawh chu Sangkhuma te nuih tizatu tling daih zawk a, khatiang leh hlem hluam tur siin eng aiah nge in pasalte ral rel kha in lo dan lo ni? Ngun takin en rawh u, in hmuh tawpna a nih tawh ngei ka beisei, tiin Sangkhuma'n aw chhuah hmak mai a. Tap chunga an ngenna te, an mittui te chuan Pasaltha Sangkhuma thinlung a nghawr che pha lo hrim hrim a. Ngawi reng hian lal leh khawnbawl te an kai chhuak zui ta hmiah mai. An chhuahsan tak zuang tui erawh ṭahna leh lungngaihna leh mang a nen a tuam mup mup a, an chhuak fel ta tihah chuan hliam tuar a tlu mek te leh miruang te chian turin Tlangval ho hmanhmawh takin an phe ta sung sung e. Hetianga pasaltha Sangkhuma ten an tum zuang tui lut a an lal leh khawnbawl te an kaih chhuah mek lai hian Zuangtui khua an chhuahsan mawp mawp tawh laiin pasaltha Lianpuia te pawn harsatna nei vak lo hian an tum khawpuk khawlal leh khawnbawl te pawh an lo thuhnuai fel chiah tawh bawk a. Ni khawpuk khua zawng Zuangtui aiin tlangval an lo thahnem lo zawk bawk nen khaw hmun nghak tlangval 50 vel bak an lo awm reng reng lo va. Lianpuia te ho lo bei let ngam pawh an awm meuh lo. An pasal tha ve berin an tluk zawh mai A rin nghal avangin tuman bei let suh tiin an tlawm thun lo au pui tawp mai a. Chutiang karah chuan harsatna reng reng an neih lo hi ni ber mai. Lal leh khawnbawl te an thuhnuai fel hmak a, an ni thian dun zet hi zawng ralah pawh awm selang inhmu pha hauh lo ni mah selang an chet lak duh dan hi a inzawl zar zar zel mai chu ni e. Mi dang tam tak ni selang, zan rei nghakin an mut reh hun awm vel an nghah dawn tehlul vei nen. An ni pahnih zet zawng an tum ram an thlen tawh hi chuan nghah veng veng lam hi an chem kalna ni ve tlat lo an dawh theih nen a tlin ta thin lo va. Sangkhuma ten an bawh ang chiah hian an lo bawh ve hmiah mai a lo ni. La leh khawnbawl te thlung fela kaihchhuah mai an tum tawh lai chuan khawpuk pasal tha fing tak mai an tlawm thu lo aupuitu ngei mai chuan aw rawn nei ve ta tlat mai. In ropui ber ber hle mai maw? Mi inring lo lai luhchilhin ropui awm ang takin in han lang vel a. A fawng lam chelhtu nih hi chuan huai ber thawk a thawk hi a nuam ham ham viau thin asin. In zingah khan mipa taka min hmachhawn ngam in awm em? Khawpuk pasal tha Liangtawnga hi tu hmaah mah tlawm tak tak ngai lo va, a tawlh ngai lo va, a la tlu ngai hek lo, a rawn ti ve ta kuk kuk mai. Chu aw zet chuan le Zawltlei val rual kawtchhuah lam hawia inher suau tawh te chu intiam rual ang mai a, hawi kir tir suau suauin, E, ngam teh reng mai keima'n aw, keimah nen aw tiin an pan nghal ta tuau tuau mai a, a beitu nih chu an inchuh an inchuh titih der mai a, keima'n keima'n tiin anmahni leh mahni Pasalṭha liang tawnga beih tum in an inhnial thinrim lo chauh mai leh nghal. Chutih lai chuan Pasalṭha liang tawnga erawh a hming thang ve tawk a inhria ni a, chutiang khawp a tlangval pangai nia ngaihten amah bei chak a an han ri suau suau mai chu tlawma la ngal ngal teh e, tunge ka nih inhre lo a ni, ka hma ding apiang rei an nung tawh ngai lo. In ngam phawt chuan ka hriam kha min han pe chhin ta che u tiin a lo au ve kuk kuk reng bawk a. Pasal tha Lianpuia'n a naute ho inhnial nuai nuai mai chu ring tak mai a aw han chhuahin an khap dai a. A bei tur ka thlang fel thlap tawh e. Buaipui tham vak pawh ni nang maw? A rawl a ring ve satliah mai mai a nih hi. Naua, i chem chu han ban ta che maw? I duhthusam chu tih hlawhtlin sakin ni mawlh ang, tiin an nuih pah sung mai a. An pasal tha chuan aman bei a tum a ni tih hi tlangval rual ten an man thiam chiang nghal khawp mai. Amaherawh chu an pasal tha nawk lui ngam erawh tu man awm lo thung a. Pasal tha Liangtawnga chuan huphurh lo tih hriat tak mai hian Lianpuia chuan melh vang vang a, a lian satliah hi hnehna changtun ni ngai lo tih zawng tunah chuan i chiang dawn khawp mai. Liangtawnga ka hmachhawn kher kher kha chu aw tiin pialral a le kun ve ngui dawn chu nia tiin a rawl an chhuah pawr ham ham a, a ve khar khar che chuan a Kal mai mai teh kha tiang ang a, han invo kual vel leh inchhaih buai tum tih vel kha e, Zawltlei kulhpui Lianpui atan hian engmah a ni lo, tiin Pasaltha Lianpuia'n A nam kat dawrh mai a, Liangtawnga pai phei khawt khawt mai a, Ehehe tiin se ruh ṭalh ṭalh chung hian Zawltlei val rual ten an hmanrua an laksak an theh khawm zing ami a lu lak chem ngei mai chu a va lek chhuak ta nalh mai a. Kan inbeihna ah hian hnehtu ka ni a nih chuan a ti hman chiah awm e a. I ni dawn chuang reng reng lo tih leh Zawltlei val an thirdeng fapa ngei mai sek phiar khat tlat A ek pawh vuak bun a ngai ang a tih tur khawpa sek ina a hual vek. An fiam laih laih thin deng rum a ngei mai chuan a chempui hlai lutuk leh chhah lutuk tak mai nena rawn dawk chhuah zawk chu rualin Pasaltha Liangtawnga ral chemah ngei mai chuan na lu a awm lo hian an sat an sah sak nghal vak mai pek a. Pasaltha Liangtawng an lo la hum nghet hman hek lo le. Chhuat laiah chuan a tla tawlh mai a, Khai, mahni ral thuam te chu vawn ngheh ve tur a ni bawk asin maw? Chha rawh, chha rawh, tiin deng rum a, a nui sung mai a. Lianpuia lah chuan, Aw, deng sek teh thurh che chuan le, khatia mi rawn chet khalh ngawlh ngawt mai le, tia melh vung vungin chutah mah vek chuan, A, i ti ta ro ro, han zo vek law law teh. Deng sek han hmet khawr vek rawh aw tiin a au ta lung lung mai a, deng sek a tih kher kher zawng a va han pu zo tak em. Daihlimah ka hah thei lo titu deng ruman pasal tha liang tawnga rawn inher rem leh chem rawn vai chhuah tak mai lo sat let nghal burin a A chem hum laiah tak mai chuan chawlh awm map lo hian an sat ta tak tak mai a nih kha. A chem a hum a hla a chem hum lai a hlaiin a chhah nasa mai bawk si a, duh tawk a ama chher ngat mawi fahran lem lo rinawm tlet tlawt a ni bawk a. Pasaltha Liangtawng a chem hum ve lai chu A phe dawr dawr hi ni ber mai a, a thlah zawng a thlah mai bik lo tawp mai. Han sa let ve na hun tha leh hun awl reng reng chu deng ruma chuan a pe thlawt lo hi ni ber mai a. A thahrui te lah chu a thlan a chhuak tam tual tual a pung tual tual a maw tih mai tur a ni. Loh theih lohna avang zawkin Pasaltha Liangtawnga a tawlh hian a tawlh zawt zawt mai a. Hun tha a zawn ve ngat ngat pawhin, Kha aw, kha aw, ka thapui ka chhuah tak tak dawn ta tiin Denga'n zuang vak mai a, zuang kang chunga a kut khing hnih a, an chhuk vai zet mai zawng. A ralchem lo chawi ve pasal tha Liangtawnga ralchem chu chhawk tlang thla zawkin a dar kau huau khawpin a sat tlang ta lawm le. Pasalṭha Liangtawnga ṭhing ṭhi hnawk mai a, chutah Denga chuan a chem hum lai chu a dah lawk a, a kut khing hnihin Pasalṭha Liangtawnga ṭhial pawn tawn zawnah chuan a nem ta chat mai a, an hmer ta tak tak a nih kha. Thir ang maia chak leh khawng a nih zia lantirin a hming pawh Deng rum a ngei mai a ni a, a tha tawp an hmer tak tak mai zawng. Pasalṭha Liangtawnga mitmu pakhat chu rawn pawk chhuak nawlh mai reng a. Nui hui chunga inherin Pasalṭha a lu zawng ka hmer thep zo bik hauh lo mai a, an ti su an ti hui mai zawng e. Lianpuia kut beng thawm a ring dup dup teh e, deng sek a, deng sek a, tia a au ve leh Zawltlei val rual ten rawn chhawn dual dualin ek sek a lo ti pawl an awm bawk. Ral ral ramah an haw haw ruih ruih meng kuk rawih rawih mai a, khaw hmawr lam hawiin khawpuk lal leh khawn bawl te an kai phar zui ta nawk nawk a, tumah reng reng rawn inrawlh ngam leh chet rawn la ngam an awm tawh hauh lo. Zawltlei khawpawi sawi khawpawi khawih chu a pawi zia an chiang khawp tawh ang le. An inngahna tur lam sahbuak lui lam hawiin an liam zui ta nguah nguah a, tu man nun an chan lo mai a ni lova, hliam lian tham han nei ve pawh an awm lo hrim hrim a, an zinga. Hliam kawl ve ber pawh Kawla a ni a, a ni lah phawkhum val a pet thelhna lamah a ke zungpui tin thla thin tin tla hlawkin lung a pet pek a. Min zawn ve ulang mawle, hliam nei chhun ka nih hi a ti lung lung reng a. Amah lah chu lian fu mai bawk si nen a hliam te chuan hlimpui em em zawk a. Ni, Zawltlei khuaah hian palian pui pui hian thahnem khawp a, an tuitlanin a zir nge len hi an intihhmuh zawk. Thangzau leh Thangthui a tia dawn dawn hian awm nuk tawh a, tin, a khua anga chhut phei chuan chawheh ber khua an ni ngei ngei ang tih theih tur hi ni ve hrim hrim bawk a ni. Hetianga Pasalṭha Sangkhuma te, Lianpuia te hoin an tum hlawhtling a, sahbuak lui lam pana intawkkhawm tura an pan mup mup lai hian Thangthuia te ho erawh Parlian khua an inpal thleng ruak ve tawh thung a. Ral atanga an thlirin Parlian khua chu a la him a ni tih an hrethiam mai. Kulh an siam chhung lamah chuan meipui an chhep alh hluah mai a, a khat tawkin a hma tang daih tawh a an hriat. Silai chuan an han inchhawn leh zauh zauh thin bawk a. Parlian khaw lam hawia hmanhmawh ru tak si, amaherawh chu fimkhur tak si a thim hnuaia inzui hul hul zelin mi 300 bawr vel zet mai an ni bawk a. Thawm din sen a har a ni tih an hre chiang tlang bawk a. Hmelma lam ten an thawm an hriat hman hmain ruahmanna fel fai tak an nei a. Ram hrui an theih anga tam lian leh hrawl tha em em mai te chuan vaikhawm ta zung zung a. Ram chin an hre lutuk lem lo nang a. Amaherawh chu, Lusei val tan zawng khawi hmun pawh ni selang buaina tur awm hek lo le. Tin, Parlian tlangval tuai tir pathum te khan awm ve bawk nen, fimkhur takin hmelma ten bun khuarna chu helin, Lal in hnung pawh engtin tin emaw an in palthleng ve thei mai bawk a. Mi 200 bawr vel Lal in hnung lamah chuan kham hnuai an chawl muang thup tawh a, khamah chuan hrui hmanga in uai chhoh mai loh chu kawng dangah awm lo, chu kher kher zawng thang zau chak loh zawng tak a ni a. Ka ban hian ka taksa hi a zo ang em aw tiin a nui sung mai a, tlangval ho ten An pasal tha taksa rih zian hre chiang bawk a, ngawi rawh pasal tha, a lawn hmasa ah kan tang ang a, i kawng hruia pakhat hi thlung anga kan pawt tel dawn che nia, an tih tak ah zawng in fing hle mai tiin a nui leh ta vur vur a. Lalin hnung lamah ngei mai chuan khamah tlangval 200 bawr vel zet mai an han lawn chhuah fel meuh chuan khawfing a chat lek lek tawh a, an hah tlang hle a niang. Lalin hnung lam mualah chuan an mu phung mai. Amaherawh chu Rachel nu muanna hun a awm lo tih hriaiin Parlian val rual te leh khaw mipuite mak tih turin Lalin hnung lam atang ngei mai chuan Zawltlei val rual 200 vel zet mai Lalmual lamah an chhuak phei ta khup khup mai alawm le. Chu thil zet zawng Parlian Lal leh upa te leh mipui te lawm a va han tling chiang tak em. Kulh lama awm Chawngliana pawh rang tak mai hian a rawn tlan chho dawr dawr a, a naute pahnih ti ilang a tute an ni zawk ang chu. Amaherawh chu nau enin a en a, anni pawn an u ve tlat lei bawk si. A rawn hmuh meuh chuan an inkuah nawk nawk mai a, In rawn kal thei maw? Tunah zawng kan hmelchhe ho chu bar khaih let thei turin kan chhawn a khauh ve tawk dawn ta, a ti ham ham mai. Mi zabawr velin hmelma ho hnung lamah leitan lai takah ṭan hmun an siam a, chu ngei mai chu Zawltlei val upain a uap hmak mai bawk a. Hmelma lam insaseng ve leh a, lo chuk chat chat tur leh Pasalṭha Sangkhuma te rawn lan hun pawha a lo hmu hmasa ber tur an ni a, ruahmanna an siam fel fai khawp mai. Zawltlei val rual chutiang anga an rawn lan phuk phuk takah zawng Parlian lal leh khawnbawl te an thaw huai mai a. Lalpa ber phei chuan a han thlik thlek vung vung a. Tikha chuan hmelma ho chu kulh kawngkhar kan hawn sak tawh mai dawn em ni? Tiin aw chhuah nghal lang lang mai a. Thangthuia lal leh upa te kianga han kal hnaiin a pa te chet dan leh ruahmanna an neih dan zawng zawng a sawi takah zawng an nui ta sang hlawm a. Zawltlei val rual zet zawng an dawn a thuiin a famkim teh thin zawng a ni e tiin awn chhuah sap sap mai. Chawngliana'n, Thangthui, enge ruahmanna i neih dan le? a han ti khauh mai a. Thangzaua a engamah hmain an lo nui nghal huk huk mai bawk a. An inring lo thin tawn khawp tawn thin khawp mai. Thangthuia chuan, A, bawhhuk pawh ti ilang hnehtu zawk chu kan ni ngei ngeiin ka ring a. Amaherawh chu kan bawhhuk a nih chuan kan zinga mi eng emaw zat hi an tlu ve ngei ngei dawn tih a chiang reng mai. A han ti khauh mai a, Thangzaua'n mak tih hmel tak mai hian an lo melh a, Ti hian i ti ang u hmiang, kan rawn belh ta che u tih hi hmelma lam sawn an hre dawn reng reng lo va, kulh kawngkhar khu tihchhiat an tum ber a ni ngeiin ka ring a, a bak chu luhna tur kawng dang awm hek lo le. Kan kulh kawngkhar phuarna leh dona zawng zawng te khu chhung lam atangin kan ti chat ruin kan phet ru ang a, chutih rualin kulh kawngkhar a inhawng zui mai ang a, chu kulh kawngkharah chuan hmelma te an rawn lut phuk phuk dawn tih a chiang reng. Amaherawh chu hmelma beihna tur atana kan dawhsan lawk sa ah khan a la awm turah ka ngai a, a han ti te te a, an buk khum nghut nghut takah zawng lunglian tawk tak mai kan inchhawp ang a, kulh chhungah mi zabawr an rawn lut ta ang a tih turah chuan lung chuan chung lam atangin kulh kawngkhar zawn kan deng thut ang a, engemaw zat a del ang a, an tlu dual mai bawk ang a, chumi hun chhung rei lo te ah kulh kawngkhar chu khar rehin kan do phui leh hman turah ka ngai e. Tin, Kulh kawngkhar rawn bawh tlang phet tumtute erawh chung lam atangin lung leh fei te, mau fei te pawh kan nei nual turah ka ngai a, kan hmanraw neih ang angin kan chhuk beih tawh mai dawn a ni. Tawlh let mai loh chu tih theih dang an nei hauh lovang. A rawn lut hman ta te erawh kan hual bet tlat tawh ang a, zawng khar chhunga an tla lut ang mai an ni tawh ang a, a tul a nih leh kan sik hlum thak mai dawn alawm le. Chutah an tal buai vel lai chu a thei anga thal, a thei anga tal tam thal kan tum bawk ang. A han ti dap dap mai zawng, lal inchhung chu a reh duk mai a. Thangzaua chuan a ve ngei chuan a Kha kha, i thluak atanga chhuak a ni thei lo hrim hrim. I pa hrilh bak che ni lo ang a, an lo ti hluk mai zawng. Tu mah insum thein awm tawh lo. Lal inchhung awm ho zawng zawng an nui fai leh vek tawh a. Thangthuia lah chuan, Nanga lu lian pui chhunga thluak neih zah lek ang kha ka nei lul lo ve aw, an lo ti let ve khur khur mai bawk a. An ni pahnih awm tawhnaah hi chuan e, an ri hak zel chu ni ber e. Chawi lunglian ber mai hi chutiang a nih chuan kan chawi thla ang a, a tul a nih leh pahnih hi then thla mai ta ilang a that dawn chu a. Nangni pahnih khan a lian ber hi chu in rawn input chhawk mai a ni ang chu ti a, Chawngliana'n ruahmanna a han neih takah leh chet lak mai a tum takah chuan E khai, a va mak tut tut thin ve. In hmanhmawh mah mah, chaw kan la ei reng reng hleinem. Ka ril a ṭam tawh teh mai a nia, tiin Thangzau rawn lir ri leh ta lung lung mai a. Aw aw, a ni dawn tak maw? Hei lah hual beh kan ni vei rawl nen, chawhmeh mumal pawh kan kawl tawh reng reng hleinem. Kan ṭam lo chauh chu nih tawh hi a, tia chhan nan dawn laiin a va hahthlak tak e aw. Sial te, vawk leh ar tam takin nei ni lawm ni, talh rawh u, talh mawlh mawlh rawh u. Sawng khaw thum ta saw, hnehna kan chan hunah kan lak sak ve, kan zak sak leh vek mai dawn alawm, tia Thangthuia'n awn nei lung lung mai zawng an an nui hak tak nang a, a ni awm teh tak e a, an ti zui ta sap sap a. Reilote a, in hrang hrangah. tlan kualin tlangval te an sem darh a, an chaw ṭhing neih ang ang tuisik leh chi nen an hmeh lawng lawng a, a puar hmasa piang maiin Pasalṭha Chawngliana te Thangthuia te ruahmanna anga ral bei turin kulh lam an pan nghal ta zung zung mai le. Umm, ral bawh leh indo vel hi a muang lo thei lo va, a khati pawh khan theih pa tawpin chipchiar lo tur chuan kan ti ve a, a ngaihnawm turah ngai ang aw, i duh tawk ang.